LPS kum hnathawk huang thlirtute chi bai ule. Tunah hian Salem Mualpui Society Road chhuk minute ngai vel kan kal hnuah helai hmun kan thleng a, kan hnung inah sawn kan leng phei dawn a, sawlaiah chuan Pima Chhani Dragon Fruit huan a nei a ni hi kan kawm dawn a ni. Chuan Sanghnih Sawmpakuah khan Horticulture for Youth Top 5 ah lang ngat khawpin helai a huanah hian tomato hlawhtling tak maiin a lo buaipui a. Department in Zoram pum huapah thalai mi bik an thlan zing ami a ni a. Chuan tun dinhmunah hi chuan tomato a buaipui leh tan mek a, a la lian lo a, la hmuhnawm lo a. Tomato mai bakah hian dragon fruit a buaipui a ni. Marawh chu a dragon fruit re re hi a chhung var kan han tih vek ang kha a ni. Ban sang dawn dawn nei kan hmuh ang kha a ni dawn lo a. Thil chik hmasa lo a, zir hmasa lo a, tam tak kan han valh pawp ringawt te hi kan beidawng leh mai thin a. Chuvang chuan ban za bawr vel atang hian kum thum a inzir tawh a, chuti chung pawh chuan thiam a la inti tawk lo a ni. Ama tawkah a chik em em mai a, tin mi thiam te a rawn peih bawk a. Dragon fruit variety hrang hrang te pawhin a lo zir peih em em a, natna do thei bik te leh ram pawna thawn chhuah thlenga buaipui tur ang chi kha uluk takin ta hian a lo chik ve a. A lo zir chhuah dan te leh Horticulture for Youth ni thei tura a lo taimak dan te pawh kha tun tum LPS kawt hnathawk huangah chuan a hnen atangin zir ho kan han tum dawn a ni. Kawt kai maiah hian hei lawh phakin a lo sen ta tuar mai a ni. A size pawh hi hei lian tha hlawm viau mai a, heng hi dragon fruit chhung var thlum tui tak kha a ni vek mai a. Enge var vek a lo buaipui chhan te, a sen a duh loh zawkna chhan te, a lo zir chhuah dan te pawh kha a hnen atangin kan la hre turah ngai ta ila. Hei a kung a tha em em mai a, par mek te pawh kan hmu a, ban rinawm tak concrete ban pawn a ti bik lo ni hei, ban ril te a phun ve mai a, a inzar zawm vek mai a, a rah tha hle. He kawmthlang lamah te pawh la nei nual niin kan hria a, chung dragon fruit chanchin a chu ngaihnawm takin kut hnathawktute tan bengvar thlak a nih kan beisei a rawn tho chhuak zel ang. Dragon fruit hi Central America, Mexico leh South America ramah te an ching hmasa a, Vietnamese hovin a rah tuizi an hriat avangin kum za kal ta atang khan an ching daih tawh a, South East Asia leh thenawm ramah te an thawn chhuak nasa a, khawchak ramah te kan intihhmuh chho ta zel a, Mizoramah pawh kum thum kum li kal ta vel atang khan kan hmelhriat tanin tun dinhmunah chuan Mizoram thei lar leh tui ber pawl a tling chho tawh hial a ni. Dragon fruit hi cactus family niin variety hrang pali a awm a, Mizo ten kan ei phak chin leh kan hriat hlawh ber a chhung sen leh a var bakah hian a chhung sen no leh a chhung eng te a awm a, Mizoramah chuan a chhung var leh sen hi kan hriat leh kan hlawhtlinpui a ni chho mek a ni. Chutih lai erawh chuan A chhung varah pawh variety chi hnih a awm tih kha farmer te atangin an lo hre ve leh tawh tlat mai a, Pi Machhani ngei pawh hian a varah hian chi hnih a awm a ti a, tin a var hi tha a ti em em a, natna do kawngah te a rah hlawk chungchangah te leh export thlengin tha a ti a, chu chu uluk takin hun rei tak a lo zir chho tawh a ni. Kan dragon fruit hi a var vek a nia, natna lakah hian harsatna kan la tawk lo, natna hi a ngam deuh hle in ka hria tin a rah pawh hi a rah tam a rah hnem a, kung khatah hian kg sawm te tunah hianin tun tum a rah ah hian a rah a, pum sawmli han rah te pum sawmthum han rah te a awm a, dragon fruit hi a varah pawh hianin variety chi hnih a awm a, heng ang ho hi a variety tha a ni ta ih a thla pawh hi a sei a chuan a rah pawh hi ih eng nge lian pui pui te a ni ta a te te pawh a te pawh a lian pawh ih a rah hi a tui a a thlum bik ta variety tha lo hi a varah hian a awm ve a chung chu heng ang ho hi a ni ta heng ho hi ih a pum lian hi chu a ei tlak ve deuh mai mahse a pum te lampang hi ei tlak bar hi a awm lo a a thlum ve vak lo ta tin natna hi a ngam lo em em mai a heng ho hi kan neih ho ah pawh hian a na tam tak hi heng ho hi an ni ta nikum vel te chuan kan la hre lo a chung chu hei kumin hianin an han rah tam a. A variety tha lo chu tian kan kan thliar a chuti laiah khuanin a bul lamah khuanin ih ngun kan bun tir a hemi a rah kan lawh zawh hianin kan paih paih vek hi kan duh a a hnah pawh hi a inang lo a a variety pakhat zawk nen hianin hei hi a kir ta a variety tha lo chu a hnah hi eng nge a lian a a chhah deuh hlek ta mahse Heng hi chu a tlawn parh ta. Heng ho hi variety tha an nia. A lawh hun a ni tawng tur a. A lawh hun a nia nga in han lo chiang a. Chawm uluk leh deuh bik an ngai a hun bik a kha awm zel em? Aw, kan lawh zawh hianin kan ti fai anga chuan ih lei tha te kan pe leh ang chuan ih an mamawh tur multiplex leh NPK tih vel te kan pe leh bawk anga chuan hei an cher dawk dawk a heng te pawh hi hei a la rah ve lo kung te chu hei a la mar tang ta heng te hi chu hei an vuai a mahni pawh. Hei hei vang hianin chaw hi an mamawh tawk pek hi a ngai. A rawn uai suau ta ni buk em em mai ta. Buk lutuk a awm thei em? Khalaiah kha chaw eitu mai mai an ni thei em? Heng a kuang te kha rah rawn chhuah si lo kha paih mai tur nge ni a, a kum a rawn rah ve leh mai dawn. Khalai enkawl dan a kha i lo zir chhuak em? Aw, a then hi chu hei ka duh ai chuan keini pawh hi kan ti buk. a ni tih hi tia an rawn rah atang hian ka hrethiam ta. Ih tangkai vak lo tur a zar hi kah thlak paih thlak nasat chu a ngai a ni. Tin ih a sei lutuk hei lei a rawn hnaih lutuk ta chhak lampang a rah phei chu leiah te a innghat ta. Hei hi hei pawh hi duh aiin ka lo cut thui lo ta. Cut sang deuh hlek ila lawh vel te pawh enkawl a hnuai enkawl te pawh a nuam phah a nawm phah dawn ta maw. Hei pawh hi A lehpekah chuan a cut dan ka thiam tawh ang. Cut tih khan he tuna helai cut tawp hi ni mai mi? Ah aw hei a hmawrah hian aw cut tuna entir nan heti lai ang te hi chu heti lai khan cut mai ila fuh ta maw chuan hei hi a chi atan a hman leh theih ta chuan a then te hi chu hei ang sei lutuk ang hi chu hetianga han cut ila laklawh ah khan cut ila khawi lai pawh cut ila a pawi lo ta aw ih Amaherawh chu heng ang te hi chu hetiang ah pawh hian cut mah ila pawi lo. Helam hi a chi ah khan a kal leh thei ta. Heta cut tawp helam kha chu chi a tlak loh tur a. Aw a hei a bul lampang a pencil lian hi ih phun atan chuan a tha ta maw a leh lampang kha a chi a hman tlak leh lo vang khan hei hi chu tahan lo cut ta ila hetlai hian la rah thei tho ta. Chuan heng te pawh hi Kan kat hmawk ta ti khuan a dam mai emaw harsatna a awm lo ta. A chhung var vek chu la ni zel tawh lo. Aw chhung var vek a nia. A size hi a lian hle mai a, hei hi kum tin a rawn lian nge a chang chuan a rawn te leh deuh kha lai size lenah hianin ih a danglam ve em? Danglam ve e, a chhan chu chu sawi leh sawi hnu a rah hnem hian a pum a te ta. Tunah te pawh hianin kuminah pawh hian ti teh ang a rawn rah tan tir te kha chu A tlangpuiin pum hnih kha kg khatin kg khat deuh vek a ni ta maw? Ih a chhan chu chaw kha an la ngah ta tin a la rah tlem a, a buh a rah tan tirah hian a rah tlem ta maw? Ih a rawn par tan tir hi a tam tian an rah tam tial tial a rah hi chu a te ve telh telh a amaherawh chu ih eng nge a kung te pawh hi a inang vek lo ta lei tha an dawn dan te pawh hi a lo inang thep thep lo ta lei tha dawng deuh hlek te hi chu leh kung khata rah tlem deuh ang ho hi chu an pum a lian khawp mai. Aw natna beitu lakah hian mahni lo inven ve dan a awm em? Ven ve dan awm e, en ngun te a lo ngai ta chungah chuanin eng emaw deuh hlek lo awm ta se a intry darh hmain a zara te kha kan paih emaw A nih loh chuan damdawi te kan kap ta maw? Midangah kai chak em em ta. Aw aw kai chak ve tho mai. Vil ngun a ngai tia phun tawp a rah hun nghah tawp ang hi chuan hlawhtlin theih loh ta. A kunga hi thenkhat chuanin hetia Mizoram an rawn chin tan tirh vel kha chuanin thei tlei tak a nia enkawl em em vak pawh ngai lovin rah tha deuh deuh a chhuah tih vel te khan kan hriat dan a nia. Mahse han chin chiah hian a ni lo va ih Tih pei a ngai a, enkawl pei a ngai a, chuan lei tha te pawh pek that a, ih rannung lakah te leh natna lakah ven that a ngai a, ih a a zar hi ka thla tawp ta ila natna a neih lem loh chuan leiah pawh paih ta ila rei deuh a dam tho a ni maw thi chuang lo a, khawiah maw va phun ta ila natna a neih lem loh chuan ih. Thang em em lo pawn rei deuh a dam ve vek a dam thei tho. Mahse rah tha tak chhuah a hlawk tur chuan enkawl that a ngai lutuk. Tun African Swine Fever hian Pi Machana ti buai ve cheu mi a? Aw ti buai ve e. In chan hnem em? Aw a rai lai pariat leh rai lo pathum kan chan ve a puitling sa vek. Ka hlum ang te khan a mi nge? Pahnih chu hri in an thi hman a, a bak chu Hei a bak pakua kha ih kan kah hlum tir ve. A chhan chu hei kan thenawm velah te vawk vulh an la awm ve a kan chak lawkah hianin thla khat liam tak kha nia kan eng lo na kan kah hlum tir na maw. Kan inhnawih pherh nasa lutuk ang tih kan hlo vang khan. A la kai lo pawh kha. Aw la kai lo ho pawh. Pahnih hi kan ni ta enkawltute kan luh tawn vek. tawh bawk sia maw? Hri an han dam lo tan tirah hri a ni tih kan hriat hma khan kan luh tawn vek tawh bawk sia, a inhnawih pherh tawh tho kan ring a maw? I vulna rei tawh em maw? 2019 chho vel atangin kan ti ve tan a maw? Hlawhna kan tel chho ve dawn chiah a ni. Pui hnih atangin bul kan tan a maw? Hnathawk nasa em em mai ni tih kha kan hria chhungkaw ei bel ber pi ma chhan i van duai hle mai a. Bul ila tan leh ngam ang em? Tian hri te han kiang ta se. Kan la ti leh ang chu hei ka fate hian a chhuat te hi min chhun sak a, keimah in kan sa ve nawk nawk a hei ti engmaw ti tiin tian kawngkhar siam te hi ka thiam ve phah a maw. E nangmah ni ti ve vek maw hei hi. Tuboh nen ara nen in chawp nawk ve viau mai ni maw. Chawp nawk ve thei lutuk. Awmze neia enkawl a chik peih hi hlawhtlinna kawng pawimawh tak a ni. Eizawn nan ei bela kan hmang tak tak dawn a nih chuan kan thlai chin te kan zir belh ve thei khawp mai. Mithiamte rawn tam a tha a, a bik takin natna ve nan chuan an hlu leh zual. Chutih rual erawh chuan a kui ṭih atanga a phun a ṭhan chhoh dan nitin hmuai enkawltu hian kan hre ber tur a ni. Hriat kan tum hle tur a ni bawk. Hlawhfa kutah hlawhtlinna a awm lo. Kan enkawl uluk anga kan duat tih hi kan thlaiin an hre thei. Chutiang taka kan tih chuan seng tur mumal a awm nge nge thin a ni, a ti. Lei tha hi ran ek te leh NPK te a rah dawn hnaihah hian MOP te kan pe ve ta. Lei tha hi pek lutuk hi a awm ve thei tho ta. A rah dawn hnaih bawr vel leh a rah zawh hlim vawk ek te kan pe a, ar ek te kan pe a. Kan bul tannaah kha chuan bawng ek kan hmang a, amaherawhchu bawng ek hi a hau tak a, hmun danga mi lak a ngaih avang hian keimahni I thar ve theih tawk vawk ek leh ran ar ek hi kan pe a. Ar ek kan pek dawn chuan chinei thi hi tel ve ngei ngei ngai bawk a, chuan chinei thi hi kan pe. Chinei thi kan hmang tam khawp mai kan huanah hian a chhan chu lei hi thur lutuk a maw, lei hi a thur a, a khal bawk a, ti dur tu tan chinei thi hi kan hmang nasa. Hei kan huanah pawh khian khi vawk in hnuai phei vel te khi vawk ek an dawng hnem deuh hlek a, an buk chiam a, an rah tam em em lo a nih khi. A climate a zir te pawh hi ni ta thlum leh thlum loh ah hi chuan chuan lei tha an dawn that a tin fertilizer te pawh an mamawh ang kan pek khan ih a tui bik in ka hria tin tui hi tha lah hian kar khatah vawi hnih tal dawng thei se tui kan neih that hma khan chutiang chuan kan pe a kar khatah vawi hnih kan pe tawk tawk a amaherawhchu tui kan han neih that hnuah hian a rah hi a tam in ka hria a rah pawh a tam a. Tin, a rah pawh hi quality natna te hmelma te an lo nei ve ta, chung laka ven te a ngai ta, rannung laka ven te leh a chung lamah thingina a lo zar te leh eng eng emaw lo hnimina zampui vel te hianin ih anmahni hian an haw ve an duh vak lo ta. A bul thlawh fai hian kawng ro a su khawp mai, kan tifai ve thei khawp mai, hei ruah hi an rawn sur ngun deuh hlek a. Hei kan thlo a rah te kan lawh zawh chuan hei lai pawh hi kan thlo ve leh chho ang. A awmna tur hmun hi kan ti zawl a, mahse zawl lutuk leh heng a ko tlang te tih phui lutuk hi tha lo a, ruahtui a lo dawn hianin a kung te hi tawih ve duh ta. Ruahtui paih thei tho si, lei tha kal ral thei lo tur tawk vel hian tiang kan ti zawl a. A chung lamah hei a lei chung lang lama Chaw zawng an nih vang hian lei te hi kan vur kan vur ve leh ta, lei ran ek bakah lei te pawn kan vur leh thin. Half moon terrace in min tih tir ta, a tirah bul kan tan na, hmun awiah chuan half moon terrace hi a tawk an tia, hmun awiah pawh hian a tha ve khawp mai. Ti hma chuan hi dragon fruit hi a sawi ang tak takin a enkawl uluk bawk a, a rah tam em em mai, tunah hian ban engzang i nei? Kawta mi chhiar loh khian a ban tak chu ban za 15 ania ban a kan tih hi. Mahse kawtah khian beam system in kan dah bawk a maw. Khi khi ban nga vel hen turah chuan ka ngai a, aiin tam hret mai thei. Kumina engzang i lo tawh? Tun hi kan vawi khat lo na aniam. Tun tuma a rah, tuna a rah mek hma hian quintal li kan lo tawh. Chuan vawiinah hian quintal engzang vel nge kan beisei? Tun tuma rah ah hian Nimin piah vel khan quintal khat vel chu kan lo tawh a, quintal khat chuang hret chuan. Vawiinah hian han lo vek ta ila quintal. Vawiin hian lo vek ta ila quintal riat vel te hi a tling ang em aw ka tia. Rin ai takin a lo rah hnem avang hian a pum hi a te deuh lei hi kan enge a chaw hi kan pe hneh lo deuh hlek niin ka hria, a rah hnem sia. Tun hi a rah vang lai tak a nih ka ring a tun tum a rah hi. Tiangah chuan a te deuh a pum hi a te deuh tlangpui zel a, amaherawhchu a hnu lamah tlemin an rawn rah tlem deuh va, a pum hi chu lian ve leh mai a. Salem Mualpui velah hian dragon fruit buaipui chhun i ni hian lo maw? Aaa hemi a hmuna chingah chuan ching an awm ve awm pawh ka hre chiah lo. Aw, heng lai lei hi chu naupang lai atangin kan lo hre thang a, a lei hi chhia sen vul mai a, lung nawi nen maw? Engtin nge chutiangah chuan dragon fruit lei duh tui lutuk mai hi i tih tui theih? A tir atang hian a pawimawh ta, an hrisel a ngai a, kan thei kha a hrisel a ngai a, hrisel tur chuan ih a tlakna leilung kha sawngbawl that a ngai ta. A tir chuan chinei thi leh bawng ek in a khur hi enge kan enge a lei hi kan sawngbawl ta fit chanve bawr vel ang hi ih chinei thi leh ih bawng ek in kan tia chu chu thla thum vel ka chiah ih a bul bawr vel hi a ban atanga Fit khat ang bawr vel hi a kual hian ka lai dur ta, chinei thi leh bawng ek sawh pawlhin chutiang chuan rei tak kha ka chiah ta. Chuan chutah chuan ih ruahtui tam vak tawh loh hnuah August ni 15 2019 khan kan phun ta maw? A rawn chawr tir te kha rannung hian an pangang hian an duh em em ta, khang te kha kan veng a, uluk takin kan enkawl kan phun hma pawn ih a chi kan lak kha. Tui thianghlimin ka sil fai vek ta, ka ti ro leh ta, enge ka dah hul ta daihlimah chu chu ka phun hma hianin a lawng te a tawih tur venna tur khanin ka kap a maw damdawiin tun thleng hianin natna buaithlak lutuk hi kan la tawng lo, a tir atanga enkawl that hi a ngai. A chi hi khawi mi nge ni reng reng? Department lam atang kan dawn a nia. A rawn enpui ngai che em helai? Enpui ngai e, ih min bialtu Pu Jacob-a te Hea Joint Director te pawh a hmunah hian an lo kal a maw? Min rawn enpui. I lei a chhe sian beisei sang em? Sang lutuk lo a, mahse Pu Jacob-a chuan lungngai suh bawng ek nen i tang anga i lei tha te nen i hlawhtling ve thei ang chan suh awm ang a tia maw? Chuan theihtawp hi kan chhuah a, hei rin ai takin a var a lo ni kher bawk sia, i rin ai takin kan hlawhtling vein ka hria. A sen aiin a var hian duh lo zawk em? Aw, a var ka duh lo hi an ti thin a, mahse an han ei hi chuan an duh viau zel a, a var duh lo tih te pawh hian maw kan customer tam tak hi dam lo te, zunthlum thisen sang nei dam lo khatiang ang vel ho khan a var hi kan dun ti deuh kher thin a maw, kan customer tam zawk te hi hmun hla deuhah pawh hian kan pe nal nal mai thin. Zunthlum thisen sang chuan a haw lo bik deuh tihna a ni. Haw lo bik deuh em? A sen chu a haw deuh bik tihna a ni. Ka hre lo, a thlum lamah hianin ih eng nge zunthlum tan hian a sen hi chu duh aiin a thlum leh lutuk a te an tia maw? Customer te chuan damlo ei tur atan khan a var khan ro thlang bik tlat zel a, a tha bik deuh te pawh a ni maithei maw? Hei chhan a ni leh. Dragon fruit hi phur thar thut te pawh kan awm a, tin mi tam tak buaipui kan awm tawh a. Thenkhat hi chuan a chi than lak pawh hian phun nung lo tlat hi an awm ve thei a. Phun nun that dan kha han sawi chiang leh deuh khawp mai. Nia, ih kan training na khan chuti em em in ih eng nge phun nun dan tur tih vel kha kan zir hran lem lo a, amaherawh chu ih amah hi sensitive ruk riau na hi a nei ta. Lei kan phunna lei a zir khan lei thur lutuk angah Sawngbawl lo a phun chuan a bul tawih natna hi a tam duh em em ta, chu chu a lei kha sawngbawl that phawt kha a ngai ta a ni. A chi kha hrisel tha pangngai tak hi ni ve bawk se, natna lo keng nghal ringawt kha chu phun nun chu harsa dawn ta, kan dawnah te pawh natna rawn keng sa te pawh awm ve nual ta, khang kha thliar thiam a engtin emaw damdawia lo ih kah dam phawt te a nih loh kha chuan phun luh rih ngawt kha a tha lo a, na deuh. Tur ang heng a lawng awm ang kha pot ah enkawl dam phawt ila khang kha thliar a enkawl dam phawt ila chuan a hmun turah a dam hunah phun chauh ila a nih loh chuan khami leilungah khan natna kha enge a chronic ve thei a nih chu maw ran ek eng pawh ni se chinai leh lei tak pawh kha ih kan sawng tikhan kan tih pawlh ta chuan tui kan lei anga kan dah tha phawt ang lei kha a lo a dur deuh hlek ah khan pot ah kan dah anga damdawi. Ni sarih danah damdawi kan kap anga, khatia a natna a dam deuh hunah chauh khanin a hmun turah phun thei ila. A pawimawh tih hre chuang lovin ka uluk ve em avangin kei pawh khan ka ti ta, mahse a lo tha a ni tih kha ka hria. Tuiin kan silfai a, tuiin a chi kha kan silfai a, tin a chawr awm ṭiam ṭuam te kha kan cut ta, a chi ah khan aw zung awm sa te tun entir nan ih hei hi lo ni ta se. Helam hi a zung lo vun ta se, hetiang chen vel te kha a chi lo kal ta a ni. Hetiang chen vel kha a hnah hi awm a, a bak chu filh vek hetlama a zung awm kha khatiang kha a lo kal teuh thin ta a ni. Kha kha ih in chi khat velah kan cut ta, chu chu kan silfai a, kan hung kan hung hil phawt ta a ni. Chuan a kan cut na lai pawh kha ih khatia cut a phun nghal mai loh khan a cut na lai kha dam deuh deuh phawt se hil aw aw chuan chumi hnuah chuan Phun chauh ila maw? Aw, natna lian tham hian a la bei miah lo che tihna a ni maw? La bei lo aw, buaipuiin buaipui khawp tur hi a la awm lo a, a awm tia rawn awm zeuh ang te pawh hi a zar hi kan cut a kan paih ta chuan damdawi in kan kap a tiang kan la veng ve thei zel chu a ni. Inchung atanga han en khan a eng thep thep a chhip ah khan rawn awm kha a awm ve nual a kung thenkhat ah khan a kha eng nge chhan niang ni le? Khang kha Ih, enge hei tian an lo rah a, chaw khawp kham tawh lo deuh maw lei tha mamawh tawh te an nia. Chuan ei ral tawh, chaw than ei ral tawh. Aw, khatianga eng deuh pup pup ang te kha tin khang ho chu cher pawh an cher ta maw. Khatiang chaw tha hmu lo kha an na hma bawk ta ni maw, kha vang khan natna an nei thei ni. Ih, tui pawh an hmuh that loh chuan, tui an hmuh that loh chuan an rawn eng pup a, an na in a rawn bei nghal a, an do let thei lo. Chuvang chuan tha lah pawh Tui hi duhthusam chuan nitina kan pek theih loh pawn kar khatah vawi thum emaw tal hi ih hneh takin pe thei ila chu chu a tha. Chuan tuna eng thup thupa chu in han lo zo anga duat taka enkawl nghal chhunzawm ang nghal ngai dawn ni maw? Tlema na deuh tawh anga lo lang kha chu a zar kan paih tawp anga chuan tikhanin ih an mamawh chaw pek leh nghal deuh char char a ni mai. Chuan a rah lo lai pawn tha lah pawh duat taka enkawl a chu drip irrigation te nen tui te pawh i pe thlap mai ni maw? Aw aw a chang chuan drip te hian a far ngai ngawr ngawr a, a far thin avang hian ka ring zo lo hian kut te pawn ka pek chang a tam mai. Kum thum li vel chu inbei ve ta, tuna mi bak han zauh vak a kha la ti rih lo mi? Dragon fruit bik ah hi chuan zir tur hi ka la ngah lutuk a maw ti mai ang. Ih la tih hi chu ka la rilruk chiah lo a, tam tham han ti tur chuan ka la in peih lo a ni. A chhan chu hriat tur hi a la tam a maw. A kum hnihna ah khan banza leh tih lek ah khan quintal ruk kan lo a nia maw. Chu chu quintal ruk pawh chu lo thar ziah dawn ta ila, uluk taka kan enkawl chuan a hlawk tawh tho a nih chu maw. Mahni ringawt a enkawl ah chuan enge a hahthlak ve lam deuh a ni. Hlawhfa te hi kan la ngai lo a maw? Nu entawn tlak tak mai nu taima rum tak mai a ni. Heng dragon fruit chu banza leh 20 bawr vel chauh a nei a, fai takin enkawl a ngai a, a natna enkawl dam thlap thlap a ngai a, natna chik a ngai a, tin tui pek a ngai a, lei tha pek a ngai a, tomato te thlai huan dang nen a ni hi chhungkua pawn ei bel ber hnathawk chhuak tu ber a ni a, chuan vawk a vulh bawk a, thahnem tak a vulh a. Tun ASF ah an thi ral a ni mai a, chu mai bakah ar a vulh bawk a ni. Chutiang chuan hmalakna hi i a ngah em em mai a, dragon fruit ban tam tak han neih bel lo mah se a neih chinah tha takin a enkawl thung a, kung khatah hlawk takin a rah kha a thar thei a ni. Chu chu ani chuan a la duh tawk a, enkawl zawm ang lo a ban duh tam rik ngawt te, a kung duh Thawh ringawt te kha awmzia awm lo, kan hneh ngei tur, tha ngei tur a neih chhun chhun a hi uluk takin a enkawl zawk a, chu chu a hlawhtlinna kawngka leh a hnen atang kan zir chhuah pakhat a ni ve tlat a ni. Naupang lai atanga ram hnathawk i ni reh reh em? Ni lo ve, aw ni lo. Ih hei heti laiah hianin 20 sawmpakuah khan in kan sa ta, in sak pah khan dragon fruit hi bul hi kan ṭan a. Chu chu kan kut hnathawh tanna chu ni mai. A hma chuan chutiangin thlai chin vel engmah ka la ti ngai lo. Chuan Horticulture for Youth in 2019 an rawn thlan che khan engvang a rawn thlang che nge ni reng reng a? Khami 2019 i off season tomato ah khan Horticulture for Youth ata a min lo thlanna chhan chu tunlai thalai tam takin kut hnathawk peih loin awm a, kan ram kan into delh lo em em a, kei ai hlawhtling pawn awm tho. Mahse keimah milo thlanna chhan kha chu hmeichhia dragon fruit ah pawh off season tomato kan kan chin lai che chuanin ih ruah sur loh laiin damdawi kah a ngai sia zanah te pawh tian light kan chhi a kan kap mai a maw tiang khan. Off season tomato open air ah chuan quintal zah vel nge thar ve ang vai? Quintal 40 vel chu ka thar ve. Ei bel tak tak chu ni e, a tam emaw tlem emaw kan ei ber chu ni ta dragon fruits nen hian maw. Hemi banza leh tih lek leh a kar laka tomato ka lo chin hi kan ei ber chu ni mai. Tomato hi engemaw ti mai mai a chin hlawhtlin thei ni lo ta, behlawi te kan tuah a khatiang ang kha a ni ve lo ta i ti mai ang. Ih enkawl nasa taka enkawl loh chuan a hlawhtlin thei lo ta. Chemical pawh kan hmang tho a hun hman hun a awm ta. Him taka mihring ei tur tui hnai taka ei theih tur atan chuan ih enge chemical hman hun a awm a, organic hman hun a awm a, tah khan a rah marble tiat vel a nih atang hian chemical hi kan hmang tawh lo hrim hrim a, chuan natna laka enkawl nan leh rannung laka ven nan pawh organic vek kan hmang ta maw? Organic han tih ah hian chi nei pawh tel lo tak tak a han tih hi chu thil theih loh ta lo. Aw theih lo e, hengte hi chu engmah Ei leh a hlauhawmna awm lo kha mi a, kan hman kha kan ei turah khan engmah hlauhawmna awm lo. Chutih rual chuan phai atanga tomato lo lut te lakah chuan la hrisel tak a ni tawh. E hrisel tak a ni. An ni te chu eng nge kui atanga a ran lawh thlengin chemical hi a kui thak a ni ta. Chemical an chiah leh vek ta. Rei tak tak chhe loin a awm a. A rim pawh hi phai lampang tomato rim leh Mizo ina kan thar hi Han ei han hnim tawn ila maw tia a pawn lama rim ringawt pawh hi phai tomato chu tomato rim pawh hi a nam tawh lo a nia chhan chu chemical an hmang nasa lutuk. Phai lam tomato kan ei hian chemical kan ei tel nasa lutuk. Lo to deuh zawk pawh ni se ngaihngam tak leh thianghlim tak rilru nuam tak kan ei theih hi a hlu ka tia. Tomato thar tur hian beih nasa ta ngai ve khawp mai a. A leilung sawngbawl bakah a rawn ṭiah aṭanga a rah kan lawh thleng hian enkawl ngun ven ngun hmelma laka ven nasat ngai a nia. Thlai zawng zawngah chuan a sensitive ber ti ila kan sawi sual ka ring lo a maw? Experience hi nei tawh viau mai a, i inzir belh zel bawk a. Chuan Pima chuan dragon fruit hi kan intihhmuh nasa em em mai a, thei hrisel tak a lo ni bawk a. A sen aia a var ṭhai tih zawkna kha min han sawi sak leh khawngaihin. A market chungchang hi kan ngaihtuah tel lo thei lo ta, farmer zawng zawng te pawn harsatna kan tawh theih chu kan ching uar a, taima takin ti hian hlawhtling takin kan lo ching chho a, amaherawh chu a sen ngawr ngawr hi lo ching ta ila kan inchawm hneh anga mahse kan inṭam chhuah thei a ni. A sen kha a va tui lo e, tha lo e ka tihna ni lovin market zau zawk kan neih theih nan hian a var hi zawi zawia kan tih chhoh ve hret hret hi A tha. Nikumah te pawh ih lockdown avangin kan thiante lo thar hnem ve deuh ho te kha phai lampang te kan han biak pui ta, hralhna tur te kan han zawn pui a mahse tumah khan a sen hin lo duh lo a maw? A var a nih chuan tawn engzah nge in neih thei ang an lo ti mai a ni. Chuvang chuan ih ka rilru te te chuan a var hi chin uar a ngai nih hi ka ti a maw market zau zawk. Market zau tak kan neih theih chuan Dragon fruit ah chuan kan hlawhtling vek ang. Tunah pawh hianin kan hralh theih thingtlang lampang ching ho hian an hralh thei lo a ni. Hralh ngaihna ih a awm lo a ni. Lockdown Aizawl an rawn chhuk thlak pui mai thei lo ta. Thingtlang ah ringawt chuan an lei seng bik lo ta. Ih cold storage hi tha tak eng nge tam tak dah theihna lo nei ila chuan harsatna hi a awm lo ang a. Pawisa kan hmu har deuh dawn chauh kha a ni mai maw? Harsatna awm lo tur a nia. Chu chu kan mamawh khawp mai. Hnathawh hrim hrim hi nuam i ti em? Aw nuam ka ti. A hma chuan puan hi ka thui thin ta. Thau lutuk e sawmriat chuang hi ka ni ta. Chuan tian thlai te ka han ching a, kan han tih atang hian keimah pawh hi ka fit sawt ka enge ka fit ve tawh a nih chu maw te ka te ve tawh ta. Chuan keimah pawh hi ka hrisel. In ka hria maw? Ih harsatna ka nei lo tian kan thawh lai chuan hahthlak lutuk a mahse mut a lo tui bawk a. Nisa te pawh hi a tirah chuan hreawm ka ti lutuk a engtin nge mi hian hna hian thawh thei thingtlangah te hian buh chingtute hian engtin nge hetiang em em a sa leh hreawmah hian an lo tih theih leh tih ka ngaihtuah maw? Ka ri ka beidawng rum rum a ni. Bakah chutih lai chuan ka thau bawk sia chang a awih bawk sia ka che sual a ka lum a ka inti Na deuh reng thin a maw? Mahse a lo rei ve telh telh a, nisa do dan te ka thiam tawh a. Chaw i kham atanga kan han bun hi chuan chhun lai hi chu nisa deuh mahse zing kar atanga hi han do kha chuan chhun laiah pawh khan hreawm em em lovin kan tuar tlang thei a. Mipa hna leh hmeichhe hna kan han thlir deuh thin hi kut hnathawh kawngah hian eng nge ngaihdan kha lai khan? Mipa in an tih theih tam tak hi hmeichhia hian kan ti thei tih hi Ih, ka hre chiang a, a hma te chuan ka tih theih pawh ka ring chuang lo ka tih hma chuan kan tih tur kha hma hma bakah a awm chuan kan lo ti thei vek. Huan te kan han sam a, mipa in an tih theih ang kha kan ti ve thei vek tho ta a ni. Lo te pawh kan vat ve thei tho a, thing lian pui pui te pawh kan kit tlu thei ta. Enge ri chawi lamah mipa chawi ang kha kan chawi thei lo a ni mai tih loh ah chuan ih. Tum chuan a tih theih vek ta, tunah te pawh kei pawh kan dinhmunin enge a zir lo a i ti mai ang, ka nu leh ka pa te pension tawh an lo ni ta, enge inchhungkua enkawl leh eizawn te ka kutah an tla a, kuta an tlak takah chuan mipa tam tak tih theih ang kha ka ti ve thei tih hi ka hre chiang tawh a, a chhan chu vawk in te pawh sak a ngai a ka sa ve mai ta. Mipa hna leh hmeichhe hna hi thliar chi vakah pawh ka ngai lo tum chuan kan ti thei vek. Nu chhuan awm leh ngaihsan awm tak a ni. Horticulture for Youth 2019 an lo hlana pawh kha a mawh lo ve kan han ti a ni. Hmeichhe enkawl atan chuan hei bak bak kan ti a ni. Tih zauha tih len aiin neih sa tih tui leh enkawl ngunna kha hlawhtlinna kawng a ni tih kha Pi Machhani hnen atang hian kan zir chhuak a, chu mai bakah hmeichhe hna leh mipa hna a awm lo a ni. Chhungkaw chawmtu hi hmeichhe awm nem zawk kutah pawh a lo tlu thei reng a ni. Lo a vat thiam a, a tu chuan half moon terrace a lai mai a, lung a rem mai a, lung a la khawm a, thing a phur a, Hmeichhia hian an lo ti thei ni tih kha hnen atang hian kan zir chhuak a, a hmalakna leh an huan te zau pui ni lo mahse thalai te entawn turin duhsakna sang ber kan hlan tak meuh meuh ni pi mahse kan lawm lutuk e aw Keipawh ka lawm hun lutuk kan e. nei hi aw.